le voinia pathian thu ka soi tur soi thei tura hun thatak mai pathian min pe a la li suwa fakinam ro se ti chuan pathian thu thiang lim kan lo chiar zu ingal mai ange Nehemia bunga chang som le panga chang som le pali tanga som panga thu hi kan lo chiarang lo ngai thang u chu lo po chu Judai rama an mani optu atan ruat kani achin lal arte zerziak kum som ni alal kum atanga kum som thum le kum ni alal kum thleng kum som le pani chung chuan ke le ka unaw te hian ram optu bu chia kan la lova nima sena tun ma ram optu te khan mi te laka an lo haw tak le maya tangkarua sakel somlitiam lovin an chang te le woin te an lak sak thina chumi andu mana an chialo te chu mi te chunga anin tilal le maya nima sela kei zongin pathian trina wangin chutiang chuan kative lovang pathian trina wangin chutiang chuan kative lovang ti lai hi ni sela mundanga kalo chiar le ange zakopa le khathon bungli changli le changa thu hi kan lo chiar le ang nangni uire te u khovel thian ni na hi pathian mel ma ni na ani tin hrelovem ni chuti chuan tu po khovel thian ni du apiang chu pathian mel ma ain siam thina ni ani lo le tharau keima nia achen tir chuan thi khophialin min du ani ti hi pathian le khathu eng malovin soin in ringem ni ti hi ni sela athu kan chiarte kan soiturte lalpan kan zatan malmin som sakro se tunhuna pathian thu ka soitur thu pueta na chuan lalpa tri ti hi e kan thu pui turani donani ni china ka chiara khan Nehemia thu soi chungchang ani a Nehemia chanchin hi toy te in han soima sak lok kan dua Nehemia chu kan khiat angin Israel mi ania an hun lai hi Israel te Persia sorkari na a oplai hun ania Israel lo chuana chu Genesis bungsom le pania Abraham lalpana ko chu ka chu Abraham thakal zela chuan Isaac alo chuaka Isaac atangin Jacob alo chuak le a chu Jacob chuan fa som le pani ani ti kan fi ani chu Jacob chu lalpa nen anin buana penial muna pathian nen anin buana chuda chuan Jacoba bumtu kha lalpan aming athak saka Israel pathian lalfa tin athak saka ni ti kan ria a chuda tang chuan Israel ti hi alo chuak ta a ti chuan chu Israel thakal zel te chu ruoi tu ro pui tak tak ten an ruoi thina maro chu lalpa rem ruat na te po anianga ai kupta boya te an hantanga harsana tam tak an to ka chuda ta chu lalpa kutchak takin an ruoi chuak le a tiang chuan lalpa ruoi na an in enge ramro pui tak tak te an ne a nasatakin ral te an la a chu tiang chuan hun an mang thin ani maro chu Israel mi te hi lalpa na lo tiam angin lalpa dan thu te an zom lo chuan lalpan akhem tur thu te kan mu a ti chuan lalpa thu an zom lo apiangin lalpan an mani melma atangin do tu te ape a tiang chuan sala te an tang thina ni ti kan ria ani chu tiang chuan Israel te hi saltan na hun saltan na ruama an lut thina kan muangin Bible mi kan muangin Babylon lal Nebuchadnezzar Israel ram Jerusalem aruna ta chuan Israel te kha amana sala arhuai ni ti te po kan ria a chu BC sanga somria le paruvel kha ania lal Nebuchadnezzar Babylon sarkar ro pui tak mai opna nuaya sala antang ani ti kan ria ani chumi nuwa chuan lalkura antia asap tong te pon Cyrus te po anti thina kha ania chu Persia lal ro pui tak alo lal vele a Persia lal ro pui chuan
Babylon sarkar chu rontuk zal in Babylon sal anni na ta chu Persia sala an lut le ta Israel fa te kha chu voinia kan soitu ram ve lai Nehemia te chungchang ve lai hi ani a chu hun lai chu BC zanga somthum le pakua hun lai vel kha ani ta ani chu lai chu voinia hian tun hunata na hian kan soidu lai kan soi hun lai vel hi ani a ta chuan Nehemia po hi sal thoni in lal artezersia chumi noya chuan lal no hlan tu a oma ti chuan chuti lai chuan ni kha chu lal no hlan tu athan lai chuan Nehemia ne na khan athian ten thuanon thlen ta a Jerusalem ka nga aram vekani ti thu anon fil ta ni ta chuan Nehemia chu lunga ma Jerusalem lalpa chen na aram Jerusalem ka ngani ti hiat khan Nehemia chu rilru hom takina oma alungai ni ti kan hi ani ta chuan lal no avalan tumpo chuan mel lima pu theilowa lal artezergia ne na avakal po chuan mel lima pu theilowa chuta chuan lal artezergia chuan ngatinge hetia lungai mel ayom ti alo so khan ani chuan khai kan tha tu te om namun lalpa chen na Jerusalem akanga arama tuna chuan harsana kan to ka chuwang chuan ka lim theilo ani ti in Nehemia hian lal berne na khan arkhilani ta chuan Nehemia chuan Jerusalem kul tun din le du na thinlung anei ta ti chuan Artaxerxes ne na chuan adila ta chuan ani in athinlunga lalpan na lo thoka ti chuan Jerusalem lama chuan avale le ta chuan Jerusalem kul te chu tung ding le turin mi pui teril ru ava chok thowa ti chuan Jerusalem tun din le na an va thok ta ni ti Bible kan mu ani achan chin zong lai kha chu voinia hian ka soi vek lo wanga ti chuan Jerusalem kul te an tung ding le ti chuan Nehemia te Ezra te chu khalai huna khan Israel saltang te lo le ti chuan chumi huna chuan anni Nehemia te Ezra te hian rorel na ruai tu na kha an thok chhota ani arhan pai Israel ten lalan nei to lova khalai huna khan Ezra te Nehemia te ruaina noya an om chhota ani chuda chuan chur ruaina na an tho do na chuan Nehemia hian mi pui zinga thu soita chu thu soi chu tu na ka chiar takha ani ta ani Nehemia chuan kan ma lalte Israel lalte kha mi theo khan anin ti lal ema chuba ga chuan an thil nei te an grape chin te an grape thar te an thai thar chin te an thar an ran rual te kha an lo lak sak thina chuba ga chuan khang ho tu huai tu ma sa te kha an hau tak em thina diglo takin rowan rel thina fellow takin rowan rel thina lalpa thina tel hau lovin rowan rel thina chu Nehemia chuan chu ta chuan he thu hi asoita ani khatiang khan khoi tu ma sa te chuan an lo ti thina ma ero chu ke ero chuan lalpa pathian thina wangin chu tiang chuan kan te kati ve lawang ti thu hi asoita ani avan ro pui lalpa thina wangin eng wangin mo a hau tak ve lo na tur eng wangin mo ain ti lal ve lo na tur eng wangin nge Israel te kha khreom taka tir ve lo na tur kan ti chuan Nehemia chuan thil pakhat asoi chu lalpa thina wangin chung chu kati ve lawang atiani aro pui hle mai ruai tu na ho tu na rorel tu na chel hian mi hringi alo dang lam thei ani mai thei an lalmasale an ruai tu masa te pon chu tiang chuan an lo ti thina diglo takte na lo ti thina fello takte na lo ti thina ma se Nehemia ve thungero chuan keero chuan lalpa gati awangin chu tianga fello te diglo te khom takin kom tir ve don lo chuwa kain ti lal ve don lo wa in how tak takin kom ve don lo ani tin Nehemia hian asoita chu eng wangin kan ti chuan Nehemia hian lalpa thina wangin atitani aro pui le mai
lalpa trina wangin kative lovang ti voinia hian kan soidu lai chu ania lalpa trina wangin kative lovang lalpa trina chu enge Nehemia hian lalpa trina chu riemi enge lalpa trina chu nita ang kan ti chuan lalpa trina chu thufing hian alo soya thufing number pariat chang som le pathuma chuan lalpa trina chu ti hian aron soifia ta enge kan ti chuan lalpa trina chu eng tin nge bible na soi lalpa trina chu sual huat hiani atiani chu lalpa trina chu sual huat hiani atiani min sual huat chuan lalpa ati chuan sual a hotin ti in bible chuan asoya chuwang chuan Nehemia chuan thil sual ati ve don lova thil fellow pathian laka pathian muwa thil thalo ati ve don lova chu lalpa ati na wangin sual a huani chu tun lai kan rama hian poimo em chu lam thei ring tu ni ringot lo thu soi thei ring tu ni ringot lo rong bol thei ring tu ni ringot lo tu lai kan ramina mamo chu sual hua lam thei sual hua ring tu sual hua rorel tu hi voinia kan ram hian amamo ta in ka hiani sual holo ring tu hi kan tam to le hian alangin ka ria a voinia kan ram rorel na te he ram hi kan van ya pathian mal som na kan donga Christian ram kan nia kan ram rorel tu kan rorel tu ro pui te kan minister role te po hi Hindu le ringlo mi tam zok ring tu te kan ni te hi kan vavan nei em ram rorel na te sarkar na tok officer te how to lian ro pui thil ti the tam tak te ring tu voinia lalpa pathian ring tu kan ni te hi kan vavan nei em he ram hi ma se chu ti rol ro chuan kan van nei kan ti rol khan lalpa ti na tel lo le lalpa lo na tel lo wa sual huat na tel lo wa ro an rela officer an ni chuan he ram hi chuan atuar dona chu apoilai tur chuani lalpa ti tu officer te lalpa ti tu minister te hi voinia hian kan mamo ta zel ni te hian ka hiani chu kan ram dam na turani sual hua officer sual hua ring tu sual hua pastor sual hua evangelist sual hua upa kan ni te hi avan hun to te lul em sual chu enge ti taila sual chu Timothy le khathon pakhat na bungruk chang soma chuan ti hian atia sum ngai na thi sual tin reng bulani atia sum ngai na thi sual tin reng bulani ati top maya chu foini a hian setana hian kan mel ma pa hian pathian ko ran hote ring tu te hi foini a hian min bum palang ti hi ka valau te lulem sum ngai na thi sual tin reng bulani sum le pai chu kan ma mo sum le pai chu kan ni tin nuna po kan ma mo ma se chu ti ruale ro chuan sum ngai na hi sual tin reng bulani ti hi kan ram hian kan he thar le atana ka soidu ani pathian ko rano te po kan in em chian ngai khop mai la siam tu in asum nei mel tra tiang deuh hian ko rano wa te po hian asum nei te hi kan tlak tum tir mai to anga kan biakin sak te hi athiang limem ti the voinia hian apoimo ta len kar hia tun laia chuan hlawm em makariat pakhat bok chu thut trongkama thut ti hiani thi thut te po lom chu di ruale ro chuan hausak thut te hi lom an thorim zia te an beina sat zia te khelo kan hiat ni silo hiat turam silo ron ho sa thut te hi alomani kan rama po hian sumin thio ti the ro pui sia an ron ho sa thuta khotlanga
câu khana an ren si lo an sum le pai ten on ren si lo anga chumia wang chuan kan lo hlau siang khatiang khan zalen takin an sum don na len sum mu ne ro chu lalpa ti na tel lo lalpa lo na tel mia lova an lak lu ni si kha alo ni ang ti hi awa la om te lu lem chu wang chuan voi ni hian sum ngai na boya sum ngai na boya hian ko khan te hi kan lu thei ti hi voi ni ka sei du ani minister rual te kan ram ruai tu te po hi sum ngai na suala an tluk lu phot chuan sum mangai na an lu phot chuan an huai sen thei don lova chu chuani kan ro rel tu te tluk na tam tak te mi te tluk na tam tak officer te tluk na tam tak te an dik thei lo na chan chu sum ngai na boya sum ngai na suala an tulu ta chu wang chuan lalpa an tui thei lova an huai sen thei lova ram an siam tha thei lo ani chu foi ni a hian ka fe em a kan ram hi kalphung thar kan ti po hi a poimo em pakhat chu kalphung thar moral change ngai tu ana kan su khek ti dang lama hi a poimo ani a ministera a MLA ho satual mai officer ani a ho satual mai mo a ho sakriwa ta kha kademani lo a lo chuana kha digro se suman an ho sakdana kha digro se chu chuani chuwang chuan pola chuan sum ngai na thi sual tin reng bulani athia wangin voinia hian ring tu te po chu sual satan an min bei na man ruwa aron manga sum ngai na mo lalpa ti lo na chuan min bei ha har sana kan tok thin kan huai sen ngam lova in than do na piang in kan dikang kan tha ang chu tiang khatiang ro rel na thatak kan yang ti hi chu kan don dan ani ma se an kal sum ngai na da boya mi te an tluwa kan huai sen le the lo ram siam that chu ala le thin fo thin ani chu wang chuan voinia hian lalpa ti chu sual huat ani a voinia lalpa ti tu ring tu lalpa ti tu ro rel tu lalpa ti tu voinia rong bol tu hi kan va mo te lulem he ram hian katia tu laya social media te kan ram min ru bin ti chetu kan thalai te ti chetu rui lo abi takin thil dang chu ka sei man vek lo wanga zu abi kin zu chung cha te po hian ngai dan rang aron piang ta theologian ni lem lo te tu te mo engemo mi ho sa tu te mo ngai dan ron mai te hi atam ta hle mai zu hi ngai dan ti te anon anron an rona anon soya khang ho khan liberal devin an mani ngai dan in bible in min zir ti dan aniem ti lam ngai tu alovin zu te chu in tur pakhat ve mai in khom na ta na thil pakhat ve mai ni e antia ol sam deu nan soilia mai thin ma se bible hian Christian kan ni chuan bible hian zu hi suala thil thalawa ada ani ti kan riat angai ni chu voini a hian tu nun a hian soi ka du tlat ani Korinthon khan na bung ruk chang so ma chuan zurui ching ten pathian ram an chan lo tur thu kan muwa zurui ching ten pathian ram an lu don lo atiani an ina wanga ruania in lo in zurui theile nem tro chu chuani chu wang chuan zurui ching ten pathian ram an lu don lo ati rom bung som le pathum chang som pathuma khan zu in boile zuru ya lovin atia pola hian zu in boile zuru ya lovin zu in kha akhap atha ti lo chung te chu enge a soidana chon kan ti chon thim thil ti atiani chu thim thil ti chu soi moi chi ni lo thim thil ti chu zu in boile zuru atia apakhan le chon thu phing number somni pathum chang somni pakwa chuan zu cho pol in thin te chu an chunga pike atiani zui soi moi chi ni lo chu chuani chu wang chuan bible hian
ingai dan chuan ida ropui ni mai thei a ingai dan chuan engemo a khan cold drinks pata ida ni mai thei ma se kan Bible chuan zu in mi te chu an chunga pike zu in mi te chu thim thil ti ani chu zu in mi te chuan pathian raman lu lawang ati ani chu chuwang chuan voinia hian unau tu lalpa country lalpa country tak tak don ani chuan sual huat turania sual huat chu voinia rui hlo kan do te hi voinia hian lalpa country nani soi moi chini lo lalpa chu lo le chuan voinia hian kan soi le du chu tun huna hian thufing number som le paruk chang som paruk a chuan mi in lalpa ti na in sual akal san thin atiani mi in lalpa ti na in sual akal san thin ring tu kan ni tu te pon thlem na te har san na te kan tok thin ma se voinia hian lalpa ti tu kan ni angai sual kal san angai Bible a hian lalpa ti tu pakhat sual kal san oma chu Genesis bung som thum le pakwa kan chiar chuan Josepha khani Josepha chanchin kan khia a zong zong chu voinia hian ka sei lawang tun huna hian Josepha kha Potipharina sia loina oma ma se chu ti lai chuan Josepha kha Potiphar nu pui khan alonga email tlat ani ti kan khiani mut puya cha kani chu 6 month puya cha kani chu ta chuan Josepha chu a follow lai khan kha Potiphar nu pui mel tha mo ei chatin reng ei moi tim reng le rim tui tin renga in thuama in bel kha in noi thin kha mei chia na lutu khan a them ani chu ma se Josepha hian lalpa ati tat ani engtin nge ati kan ti chuan Potiphar nu pui chuan Josepha ne na chuan min mut pui ro ati min mut pui ro tu lai ring tu tam tak chuni se tu man min mu lo hi mo ti mai tu rani lalpa ti lo tan chuan mo ma se Josepha chuan engtin nge ti kan ti chuan Potiphar nu pui ne na chuan hetiang thil sual hi lalpa mit mua kati thei lawani ati atlan chua san ani chu avaro puite lulem engwange kan ti chuan Josepha hian lalpa ati na wangin kha sual kha atlan san ani chu voinia hian sual hi ring tu kan ni chuan min beyang sual beilo ring tu chu in en fiangai maro chu ring tu kan ne ro chu sual in min beyang chu sualero chu voinia lalpa ti na tlan san angai ni Nehemia chuan eng tilngeti lalpa ti na wangin ke chuan kative lawang ati kha chu voinia hian apoimo hle mai tu ma min mu lawa hian lalpa ti angai thina mi min mu lawa hian lalpa ti angai thina lalpa ti chu sual huat ania wangin chuwang chuan voinia hian kan ram ro rel tu te officer rual te rongbol tu te pastor rual te evangelist rual te po kan ni fek mai he zoram hian kan mamo ber mai chu kan mamo ber chu kalphung thar te po kan mamo kan kal zelang kalphung thar po kan nei zelang amaro chu chu ti rual ro chuan kan ngei tuan ale kan du dan kan ril rupun mang hi change ti dang lamangai lalpa ti na wangin hei kative theilo lalpa ti na wangin tham na kalave theilo lalpa ti na wangin sual mei chian mi pan nei kative theilo kan ti angai ni chu ni chu thiang ring tu chu tun huna hian kan poimo khop mai Nehemia khan lalpa ti na wangin ke chuan kative lawang ati wangin voinia hian lalpa ti na chu eng tin nge thufing na bar som ni le pan hi changlia soi kan ti chuan lalpa ti man chu sumte choi moi na te nun na te ani ati ani chu lalpa kan thia wang khan sual kan ti lo wang te
rui lo kan ti lo wang te sum dik lo te kan lang lu wang lo wang te khan kan re thei don reng lo lalpa ti man chu sum te choi moi na te nun na te ani ati ani min lalpa arin chan tata lalpa arin tata lalpa in nga ta chuan lalpan chung ho sang te le mal som na te chu avur mai thin ani chu wang chuan voi ni a hian khovel hi aboral dona khovel hi chola chile don reilo te ala chile don ani chu wang chuan voi ni a hian ring tu te hian lalpa itila lalpa ti nei sual ikal sanila lalpa ti na wangin mi te tiang corruption te mi te tiang mai chen mi pana sual te ti velo adik taka oma lalpa nen thleng thei turin in buat sayang u nehmia chuan lalpa ti na wangin ke chuan kativel wang atia wangin voinia hian ke ni po sual kan ti lo chan te lalpa ti na wang thil thik lo kan ti lo na chan te lalpa ti na wang ni zel sela athain ka khia lalpa kan ti tla chuan chuta chuan sum te choi moi na te nun na te omani ti hi zoinia kan sei du ani lalpan kan zatan malmin som sakro se amen